ole thir tu te hin zawain che bai ka lo buk le vek chuwa buina chuan hei kan sofa te kan on dry clean do na kan dry clean pa in tun lai ka vei ve em te ron soi pa do ni chu he in muang hian kan sofa hi bal em a chang chenu chang che in kan ni a fapa autism pakhat kan nei boka chuan kan manrua te kan bungbel te kan furniture te hi a thare theilo thina fel fai re theilo thin ni chu engpo ni se chu lam chu soi do lo mai la hin mong khan kha bal khop maya zan in chu he se thuna khwan dry clean ti thin an oma wala te hi an ni a kan han kawan ni in chhun lam ha thok thin an ni awang khan zan lama an man thun rila min shila anon ti fai don ni a he kan mong hian a bal tha khop maya an rete po kan soi sakanga an number kan han tar lang bukanga kauduin om chuan in lo ko thin don unia chuan seat khat hi he kan atlang puin sofa chu a khosonte leather te ni lem lo chuan lak thei ve thina asuk thei thina keni po hin muang hianin kan han laveka ka han sofai veka khoson cover lampang kha chu a bag hnung le he te ke te ang khani me tan ti fai tur china khamo cho in muang hian hemi hi 3-seater ang khani ta pathum thu theina kha seat khat zel kha pakhat thutna hisap ang kha cheng zathum somni te nan ti thei ta ma se ti da ti tur ti fai tur in nga dana zir khan an discount te pon pe ve thei thawni ti te po kan soi sakanga chon tun lai hian thil vei ve em mai ka neya chu hei kan sia mi aizo lampang te pumal soma photography te an vlog thin ni chu dor chang kang tak taka te in ro pui tak taka te an vloga kan en ani ke pon en nuam ka tia mu nuam ka tia ke chu kan open lai tang inchhungkhur vei em thin hi kan ya furniture lampang te hi ka vei thin in le lo te hi ka vei thin ni chumo engma tha thok thei kan ni lo lai tang to in mo ma sengin kan vei rungot awang khanin thil tha he nei thei rungot lawa ma sengin tuna ka han soi du pa chu hei ati fai an pa han ka lo ti me don ani khatiang mi in ro pui le dor chang kang tak tak te kan mu a kan eat ve ni chu ke ngei po ka bang chuang lo chung jinga chuan ma se ti hian kan ti ange khang in ro pui le mo furniture tha tak tak ro pui tak tak nei the tur khan mi khan kan mu lo ruwa ma khan enge an lo tho enge an lo ti mo dik taka sumna lut te ha taka na thok te an ni tlang puin ma sengin he tun la ya kan sianga hausak na enge changkan na kan unu tu ka wangin tam takten thil dik lo khang kan mit chak na kan mit it na te khan thil dik lo wa min hroi lu thin ni chu thil dik lo ti du na thin lunga khan mo covid in tlan sak na na sa to em ta kan nei thei lo tur le kan nei phak lo tur i tin kan man hlel thin ni chu chumi chen te kan nei thei ve ang chumi chuan na ya chumi chuan ti ang kha kan ti thin ni chu thil thalo tak tak te an ti pha tam takin rui lo te an tol pha ti han mo chan chom zia chuanin khovel changkan na ina an thin lung a hruai swal wang kha ani ta khovela hian engma hi han timela tu ma sumle pai du lo chu kan om lawang eile in te sile fen te kan lo du a khovel changkan na in thil tam tak alo keng boka chuta chuan sarman pote ka thlak lok don vo in chu hei ka dry clean en pa in mo keima poi ka keima ni poi kan bang chuang lo ma sengin kan nei ang te hi ti fai la enkawl ulukela ti tunla chu ka thinlung an athar em maya chuwang chon he kan sofa bal le en lo tak po hi dry clean te kan han kawa karil ru chuan kan nge poisa kan nei wang pho ti chuang lawin nakina nei thei huna tharin kan thlak ve dei me don moni o ti rum na te po ka nei to a kan sofa te hi a tong to ve ni chumo hlui to a in mong hian a cover po hi nang lo noi ta noi pha hi ama in leather ani thin ta chuan leather kha kan han thlak tira tet nuai to leather kha ti hian kan han thlak tira puanin kan han tuam tir ani ta chuan tha po chuan sum tam tak chu kan save ngei maya chuan ti han a han bal top le ta ka hian kan veng chu fur na em a thil enge mokai le kha mora lo chang thin ani chu ti fai zung lo phei chuan ti hianin kan han ti fai le a chu ta karil ro lon lang soi ngai le spoi mo ka ti em tun lai ka vei box si chu karon sei pa don ani chuan hei in mong hian kan han ti fai a fai ve ta duak meya chuan po ni se ka thu soi tuma ka lut le lokanga heng zo tong angin soi mei taila
bungbel mo bungrwa bungbel nal man ronal tianga kan in el tuk te hi thatna anei tho mihring chu mason na tura mason tura pathian min siam kan ni a enge mihring mason tum re reng lo thut ngai thu reng ring tu a apo tila ring tu mason tum lo chu omze om lo chuwang chuan kan thlen chin a piang a han mason tur kan ni na po ani te me umei bungbel nei that te tiang te po mason na changkan na ina kentel te po ni ma se nei lo le thei lo chung chunga nei tum tal angte mo kha ka soi to ang khan ei ruk na te alo chhuat na te po le lem hlet na te mo rui thei thil zor du na te mi nei ang nei tum tal tal ma se sor nei thavak chuang si lo te na thil an ti thin an ama a ril ru pa ngai ti me tiang hausak na san na an ngai to vak lo lai an du tum lo kha tiang tun lai ya thom no a te mi kan changkanga kan in el na te asang em in el na han ti me la an in kan in el chun tim chu me chong lo nga tu ma chuan in el na te hi ti me la asang em a inchhungkhur bungraw nei thata te chuta tak chuan hei ke po ka han ti toy thar le na chan po a thar nei te chu ka chak ve sofa changkang tak tak te tun lai ron chhuak ka he in muang hian a ban te po hi a chul bal to em a ma se ti hian ka han ngai to ta kan bungraw nei ang te kan thil nei ang te han tuai hnum tha ila man to lo te in entirnan sofa thar le don lang chuan tun lai a chuan nuai tel man lo chu lak lak wa kanom to lo ni chu mo sofa thapa ngai leidon chuan anuai tel zelangai ma se cheng sangli nga leka ka toy thara mel moi mu nuam le thut thei tho si alo om kha a thajok em ani ka ti awangin tian apa tenen po kan han ron tian kan han ti faya ti khan a han fai chuan lo thar le sarta khatiang kha ngai to na te po hi sengila hi aban te po khin munga a thing ve to em ani kan sofa hi mo ma se a in hi a tha em thunga vai house siam a hian kala du fe ni tu na po hian mo a het tha em a han tuai lan varnish te kan han hnoi thalenga tiang khanin he tuna hian kan soileng hen ti fai lai hemo hei ti hian helai hi anma nin an ti fai to a masengin a fai that lo wang khan vim hian ti fai le lokong ka tia vim ka vata ta in huang khan he kan han brush le don ani a enge anang o kan lo en leng o chuan ka thil ve ka soi thun zom leng chuwang chuan kan dawhkan kan dining table te po a chheve to lu tu ka tuna hian muar mo kan rong hnoi te kha leather ang te khan a hma in kan lo kan chaktir hian in kumruk aliam ve to he lo atangin mo kan in hi alo liam ve to a chuan kan dining table te po a chem to ni ti han ka ngai to a poi khata ke nyang mir thei tan chuan sum hlom the ne har sa a ma se sum khol te po hi ti ve ila ti in a me thla khan kan han khol tan ve a nikina chung te po chu karon ti langanga tun tuma chuan he kan try clean lai ngor hi karon ti lang do na thil hi thei tum chuan thei dan kong hi oma a thei lo kan ti thei ve lo ni kan ti tla te ro chuan kan thei ngai don lo ni chu ka fa enkol chung changa po kha ti khan karon da thina chuan hi inchhungkhur enkol na kong te karon da ve le a he ta hian in mong khan vim khan kan han chi a chuan ani khan an dry clean na khan an han ti le a chuan kan en zelanga arang nu a om dan te po karon so le don boka chuan ti hian hei a hulai kha chuanin a hmuar kha re vak ang khan om lo ta a masengin a hma a an mani ina anti ai thloi kha chuan aron fai ta mo an sabun khan mang pota are theilo vim vel khan ka wachi ale ta chuan he alo fai deuh takwa rama se a fai fel fai chuang lo vim hi ka fak em ani ka ti to kha ha tu na po han vim thatna ron lang le do na in lo mu mei do ni na kin dewa khan mo chuwang chuanin kan bungbel nei ang te kan in le lo a that lo ang te khan enkawl fel fai la kan chen na in kha anuam ani mei do na kan nei ang te fel fai box hi lo top box ya kan da reng kha chuan thoi pik din kan amanga mi nei ang kan nei phak ve chuang si lawa chu shom din kan om don ni chu hei kan mu a ka soi to ang khan a tira ka soi to ang khan mi vlog mun changkang le nuam tak tak te kan en renga kan eat ve a chen ve kan cha ka nei ve kan cha ka ma sengin kha mi zong zong kan thei lo ni chu ma sengin kan nei ang kha kan enkol fel fai a kan in chung nuama fel fai le thiang ni ma kan siam kha chuan mi ram nuam tak tak a te
mi in le lo nuam tak taka te fa cheng lo ma ila keima ani nei to ka khan hadam takin kan om me don ani chuan kan mi nei ang it lutuka wanga thil thalo han ti te ti du na thinlung han putte poi tha ka ti lo ta chuan chawang chuanin ka it lo kan it lo ani bik lo so fast thar te po ma sengin kan ne ang ha ta kan twai hnuma thattakin a ron om le me ta hemi sofa po hi kan nei hi kumruk aliam ve to hemi kan nei po hi mo a kwal ve a hi the sofa hi chuan a seat te kha a phek vek to te mena tir mi kha che to a chuan mani deuh khanin a khoson kha kaleya khoson cha deuh kha chuan a cover tur kalei le ka han thla ka tikhan sofa a thapa ngai ang khan ron om le me ta thapa ngai ang ti meila ta kan han ti fai kha chuan a tha tha khani le me ta chuwang chuan thil man zo ka le nge recycle thei kha om ve ta ni chu recycle thei ngang lo ti ngai na ngang lo om lo te po om ve tho ta chuwang chuan vo in chu a lang la ta inchhungkhur bungraw enkawl fel fai dan te hi karon soi ve le du a hei anti fai en pa hian mo hei hi an steam pa a ti khan chuan dakina thil tha deuh ka lo hrile don chu ni kor rong suk pula kora thil kai ti fai dan karon hrile don bok chuwa nakin dewa chu kalaron da tel don lo ta hi chuan mo hemi video hi chuan next video in lo chang le don nya chuan hei an han steam pa a ni po khan steamer mang te khan an han steama adum bal thlo kha chu hi in hmang khan a fai de uduak chuan in hmu anga chuan aro huna kan so le don ni chuwang chuan in ithil nei ang in bungraw nei ang te kha ro enkawl fel fai ula chuan cheng te senga han tiwai thar te po hi om thei ni chumo chuan mani khanin kan dining table te po a cheve to a diuro taf kan hmanga akula kan tan bunga rong hlei hlei lovin kan da renga mu anuam lo ni chu ase khang te po kha ke po ka fel lo nya khang te po kha rong han hnoi le ka twai thara ti that mei tur kha hnoi lek lo khan ka da renga muara furnen min nanga ale dar den kan tuam ve ang reng boka kan han ti fai po khanin are hlei thei lo ni chu mo ma sengin rong te kan han hnoi thale ka khang te po kha lo thar le vu ka tiang te khan cheng zani khat senga sing chuang sen ngai tura zani khat senga ti thar lam thei te kha om ve ni chu rem shat lo wang te po hian thil hi ati lo ve thia chuwang chuan vo in chu house tips ang deuin karon soi ve ni chu hei ti hian dry clean la hmulo te point om mei thia an han subor bora chuan an khawl mangin an han hip le a tui khamo koin hmu em a hip char khumo tui kha hip kang le ta hi spin kan ti ang hi ni mei chu kan in washing machine a kan in suta chuan a spin na kan han da thom no te ro de hwaw ang khan hei hian a han norf ati fai na ni lo he chu a hi phul tu ni ho kang te kan soyenge chuan tiang kha ani kan thom no kan bungbel te eng chedeu to te po tlem han thuam thata han thale mei thei man tlak le mei thei te mi anga nei kan ni lo chuan khatiang idea te kha han nei la chuan a tha ti te kha kan soi ve du ni chu mangchang anga ni chu vo in ka video chu hei sofa dry clean te kan la hmulo te po ani mei theya karon da pa ke po in kala hmu bik chuang lawa kan voi khat kau na ve tho nia dry clean tur hian mo chung chu karon vlog pa ka ngai poi mo deuh te kan soi pa ni chu sum le pai te hi tholo chuan anei thei lawa tunlai ani mi an changkang to bungbel tha man ro thatak changkang tak kan neya kan hmu a kan lo i thin ani chu tv te kan lo hmu a sengin khatyang kha ke ni mi re thei dan chuan nei sen bo ni lo nei thei bo ni lo kan dam chung kan nei thei lo tur te po tam tak kan hmu a kan en thin ni chu ma sengin khatyang kha ona swal pathian ina ati tak khanya kha ona swal khan tam takan tluru ta athil thalo ti du na thinlung te mo rui hlo han zor du na meya han ho sak thut chak na te kha mi shinga lua thin ni chu ang te kha nei lawila kan nei to ka kan ban phak to ka ero chuanin kan nei to ka thaber te kha ingai to ave thawila ti te kha kan soilem luam ani chu chuwang chuan he ke ni po kan sofa lui to tak te kan han ti faya a fai nuwa ero chuanin sofa thar kha kan nei ani le mei do na chung te po chu kan hriat hi a tha em ani kan bungbel che to te po rong te han hnoi thale ila cheng sing chuang sen ngai tura sang hi khata tharwa ka kan han om tir le te kha a tha rong hnoi ngai te po lo ni mei the ma se mi hring chuan pathian thuina nge mi hring kha son tum lo ang te hi adu lo ni chu
chuan thok pui lo chuan ei pawh hi su se te pawh ati a chuan chuan kan bible thun en te pawh hian a in zom veka o na suala te hian in tan tir lo ila chuan that chiat te phei a phal lo a kan bible chuan thok pui lo chuan ei pawh hi su se ati ang deuh khan kan tho lo na chuanin khoi teng nge ei tur lo omang mo kut do ringot tuin pathian min siam lo tunai chu hei fate kan fate tiang te an lo ni awang hianin an phak to ka nga in tau del tir hi ma ni in tau del tir hi kan ru alang lian ve em em a chung te pawh chu ka han soi tam ve dewanga hei tuna hianin in huang hian kan thut thleng hi a fai ve vuk ta me a chuan karon da chhozel do na an ti fai no tha te pawh mo ti chuan kan soi le du chu thlen chi da tang ma son tum tur ma son ring tu ma son tum lo chu om ziam lo ang khan mihring kho sakna pawh hian ma son tum re reng lo inchhungkhur bungraw pawh ngai reng mo khatiang kha chu tha ka ti chuang lo kan nei ang te kha kan in tuai tharanga kan in renovate ve ang kan in siam thar ve ang mo kan phak ang to ka mi nei ang pui kan va nei the ni lo po in pui ti lo ang u kan phak to anga kan nei kha mo a hlu in mu anwa em a chuang chuanin tu ma hi kan hausa ka wanga in vadem turan yang ti na pawh ni chuang lovin a hausa le nei the te chuan nei ro se nei mol ro se ke ni re thei te hian kan nei china hian lung oi na pia me pa ba ka ma son tum na thin lung te pawh kha ipu veng u ti in ka re thei pui te karon fui ve chau ni chu heki ni pawh mi re thei tho kan ni a kan in chhungkhur bungraw te engma hmu tlak le han uan pui tham engma pakhat ma am lo ma se kan nei ang tok te hianin keima a chuan kan nei ang tok te hianin thil tha chu kan zong ve tur alom mo mi nei ang pui va nei phak lo ma ila nakina nei thei hun te pawh kan na nei ang ti khan he chung kwa plan hi nei ve ngai ni chu mol top ni dina cho eya thoka tiang mol top lo khan idea ti maila plan mumal tak nein kan chung kwa te pawh hi kaltir hi a tha ve ka ti a ma son na kong tun la ya ni engkim ma ma son na kong kan zo meka chulai kara chuan kan kho save ani awangin kan khovel herrima keima ani ngai to na te pawh hi herrem hi poimo ka ti ve em ani chuan chung chu karon soi ve do ani chu in chu ka soi thiam em chuang bik lawa ma se ka ngai dan chete te hlok puin lo om ve ta ka ti in karon ser ve chawa le kan in chhungkhur bungraw kan han tuai thar dan te chuan pathian remedy chuan kan dining table order te pawh kan khami nei the tur kan tuak dan te pawh karon da dona next video wa karon da ve le don ni ka video te milo en sak thina kan lo em ma in chunga min lo en sak zel tur le ma son na pakhat tal in sari ka du thina ni keima tanga ka experience te karon share ve thin chuwa min lo tut sak liam thina to ngoi chu min lo en sak tu te point om mu nom ti lem lo te pawh min lo en sak tu te point om ti ka sha in chunga kalom em ani kan chunga in that na hilal pana le tam takin rul lang chu ti poi karinga chuan ka the angin video te pawh lo da en tu te ta na chan fak om zo ka lo da ve zel te pawh ka tum don nya ther tu te zong chunga thara lom te soi chungin le in like comment le share te subscribe te dil chungin video ina tan chuan kan du tok le photang ther tu zong te bye bye le vek phot ule